ngai thatu te le clear tu te song song in sawain chi bai le vek ole ole tun tuma kan video en how tor le kan ngai thla khau tor ve thung chu India ram chonga mani ma ya thil thleng khani in he chanchin hian mi puite nga event a hlo mai ba ka engtin nge he tiang thil rap thlak takhi a thlen the jok te chu mi puite zo na lian tak mai ani a top dan hi irin lo lam song tak po ani mai the chumi ni wang chuan video te abola changa top thlengin milau thler sakin milau ngai thlak sak le cheu don ya kumsum thum pahni mi ganta te je swar chu telangana a an chung ko a chengin chung ko inlung ro le in mangai tak mai ani ganta nu le pa le a phir pui ba ka an far nu te nen in thara chuan lim taka an hun de chu mang thinin ganta chu a chung de tan chuan fa pa fil tak mai ni in an thlamwan pui hle china in ganta hian an in thara an furniture te le an in chung chaina tur ang te chu arem shiat na ruam man vekin in chei thiam tak le fashion lam tui mi tak aloni bok nen a chung de tan po hian fa pa chon om tak mai ani chu mai ba ka lam po hi athiamin nau panglama zirtir tu license po nei thlap le certificate po pe chok thei khopa lam thiam ani boka chu chola ni lo ganta hian ram in dik tu anga na thok bokin chung an thote chu sarkar na dilem lo ma se chu an thona chuan atai ma in a thei to pa chwa china mani to ka thokrim ve tok tak manil zo ve tak mi pa ni in sum tam tak chu thok chok bur lo ma se an chung ko mamo tok leina tur te chu a thok chok ve china a phak ang to ka chuan a tangkai thin hle bok ani ye chuan kan ta ti venga tanga hlelo te veng pakhata hian nola mel chatak mai ai sore le anu soza dai te po chu cheng ve bokin ai sore hian namu mal a thoklawa enama hun chu mangber thinin anu ero chuan beng pakhata mun phia tu angin na a thok ve thunga chumi mang chuan annu fa hian an khosa ve no ma se lak lu atlem si man chhuana tur atam bok sinin sumlama harsana chu an tok ve na se mema chumi ni wan chuan ai sore po hian sang tak thlenga a zirlai po chu zir theirawin pol som thleng akal thei joka a chen te na thatak tak thok chin de chu odve hle chin ma se a thiam na ina a phak ve miau sila owang hian a zirlai a zo nuwa po hian na po chu thoklem lovin in lama om ta deuh chota heiba ka hian anu damlo na awanga na a akal theilo chang te hian anu ai mun phiatin ben ka chuan akal ve lo blok chin boka in ganta te in bul vela hian sojatai te chungte chen kha chu ombe pheu bokin ganta te chen om mai a chuan ai sware pi po chu chengve bokin akha to khian annu fa chuan an pi chu an tlo fawa chote lai vekin ganta po chu a chungte chuan nupui nei a hun be to ti in an chung khat chen le rol tha te bula chuan an fapa nupui tur zon sakro chuan an ti ta china tung kha sojatai le afano ai sware ten an pi an tlo tumin ganta nupui tur an zon sakmek chang de chu sojatai te nu fa chuan lo she ve in sojatai chuan afano tan chuan adu ema achan chu an nu fa chu an har sa ve bok nen nakin loka afano tan chuan apasal la nei tura phoret mai tur ani ti chu in sha in arang lamin afano chuan pasal nei thoi se ati hle maya chu mai ba ka ganta chu afano tan chuan mi pathatak ani chu be se in ganta chung te chu biak rem pa tha in ashita ya chuan sujatai chu afano a sarai shain ganta te ina chuan kumsang ni somni palia khan an baleng ve taroi mai chuta chuan ganta chungte po chuan sujatai te no fa chu an lo lom thiamin an voi khat in mona mani se ai swairoi le ganta te po chu anin po ve hle boka ya chuan chung ko ne de chuan arang lamin an fa te in kar chu soiremin hemi kum vek hian anin hol ba ka pui thiam ron chungin ganta le ai swarai de chu February thla kumsang ni somni panga in nei tur chuan ruwa manna an siam tak ngala chumi hnu atang chuan ani nei hun tur chu ngakin atu te mai po chu an phor ema an nga hlel ni ani nei ni tur po chu lo nai ve zelin in bua se na chu an kalpui ta mup mupa ni ma sila sumlam le thil sang sanga boina ne ne o mawangin ani nei ni tura pui thiamina alo ro to February thla kumsang ni somni panga chu arem le thei talawa chumi ni wan chuan pui thiam te nen bok chuan ani nei ni tur chu son le in me ni som pariat kumsang ni somni panga khan ganta le asware te chu tempula ani nei ta heta ani nei na hian
atu te chung ve mai po chu an hlimin nu patuak thar te po chu an hlim hle bok ani te chuan hetia ani nei hnuah hian an ti dan thin pa ngai ang bokin ai sore chu ganta te ina chuan aloi lut ve ta ngala ma se anu angai ema wang chuan nin hi hnuwa anu tlo tur chuan anu ne na an no chen to na lama chuan vakal le in akha tokin pasal ani chhuat hnuwa po hian anu chu atlo fo thina chulawa a pasal te in le anu in hi a in hlatliam na owangin hetia in to po hi thil har sa tak po ani lem lawa tin ganta hian a sore chu anu ina chuan a thla thlap thin bok ani ti chuan ganta le a sore ti inena po chu akal tluang em ema in soirem na awanga inei ni ma se ama atang to a in hmangai sa angmain anno po borak shim shim po chu azang khai hle boka nima sila hetia hlim taka an omla hian an chunga thleng be tura an rin phak ngai lo thil de omlo tak chuan an chung kwa chu thok le khata aron chong lon ta thut mai zoni som pasari kumsang ni som ni panga tlailama khan ganta chu aram in fil turin tu emo hian aron kola soita kang khan ganta hi anna ngai pui mo tak mai ani awangin man mo tak chuan an in cho chhosanin a baikin a in khal chhuak tak ngala a chung te chuan a lo let le hun chu lo ngakin cho po an lo e san do lem lawa ma se kho a thim to hnuwa po chuan ganta chu ho zai reng a rel thelo chuti lai mek chuan a chung te po chuan an hna a alak lo dewa chuan lo nga yin an ngai po an na ti thalo du lutuk lem lawa nima sila mo to hnuwa po ganta thom reng reng cho hria tur awm lo wangin a number a chuan an call ta ringota ma se ni dang ang lo taka a phone chu alo in switch off la tawangin a chung te chuan ganta thian de chu an bi pop ta ngala chuta chuan an fa pa om na chin an hriat le hriat lo te chu an zot lama ma se to te mai po chuan ganda om na chin reng reng chu an hriat lo thole an phone atanga an call po a an switch off ve thau thu te an no soya te chuan chu teng thu te an han hriat le zel ta ka chuan kwa alo tlai zel ta bok nen ganta chung da chu ganta song tur chuan pon lama chuan an chhuak mol ve ta topa heta hian ganta an lam a zer ter chen no pangti po kha be popin an ni po chuan an zir ter tu pa chen reng reng chu an hriat bik lo thu te an no soya te chuan san kho a ganta an son hnu po a an mu chuan si lo awangin in lama chuan let le in ama a lo ho hun tur chu an lo ngak topa a chung te a to te mai po chu rel ru nuam lo le shom taka lo om vekin zan kho chuan ganta thom reng reng chu hria tur om lo chuan are hian are tlok tlok ta mai ani te chuan chutia zan kho a alo ho lo ta ka wang chuan atuk zinga ganta pher puile apa te chu police station a chuan ganta bo tho report tur chuan an bakal taringota chuta chuan an fa pa le an unau pa ganta chu akal na chin an hriat lo thu te an call po a phone chu an switch off la thu te chu obasoin tu nei tu te po chuan rang taka report chu an lo zia lu hnu chuan mi bo dang te zon na an lo tho thin ang tho khan an na chu an thok ngal ta mol mola chuta an hu chheina kal zela chuan ganta chung da chu amal te te a zo na zo vek ni in chuta chuan an hmu na hun ber na te a chho hun dar za te le a chho dona a thil soi an shat ang ang te chu police chuan ganta chung te hna chuan an zota chu mai ba ka police station sang po ganta thlak te chu the dar vek ani boka ma se an khe sui lai mek chuan ma a son mo le thung amai ro chu chen hriat lawa ganta a bawa tanga ninga ma sat nu juni somni pahnia khan ganta te chen atanga kilometer za somli za ta hla a lo nei tu te chuan an lo atanga hla lo te ya tuiluan korbol vela thilrem chetak an hriat thu soin ram satoi rim vel ani tura atira chuan an nga ya amai ro chu an han en chian hnuwa chuan kilpa ngai lo tak mishing rong ninge ya an hriat chu an hmuta a te chuan engtin ma po bel chiang sui ngam lovin police te an shileta ani hemi hnu a hian police chu arang thei ang berin an thodon bo sui chuan an che chhuak tak ngala ma se an rong hmu chu tunge ani ti po hriat mai har sa khopa alo che to awangin postmortem turin damdo in mai ber lam chu an pan pui da wata eiba ka hian mi bo report lo thelu to tu ganta chung te po chu kol bokin an rong chha chu ganta ani le ni lo fin fia tur chuan damdo in lama chuan an ko boka heta hian ganta pa a pher puile an chung kat nai vai deuh te chu ruang en dik tur hian bakalin ganta pa ina ruang a han en chuan a fa pa ani lo thu chu a soi zeta ma se atak sapeng sang sang te an ina tang chuan
ruangan chartak ta tu le ganta ta tu omna hmun le a ta tu ang che an hmu atangin ganta nge ani tho chu achung de chuan an soita ani heta ganta thi dan rong tak hian achung de thinlung chu atina em ema pu tha nge ni anga engtia thi nge ani ti an shel lo na awang chuan an lung ngai na chu a thua ni in doctor tena ganta ruang an indik na tang chuan ganta chu ataksa hmun sang sanga chema voi tam tak wi na hnu ma an hmu bok ni he chanchin an shat nu angat phe chuan ama aya na sa zokin zona chu atam pha ta em ema chu mai ba ka engwangin nge hetiang anga rong taka tha hi ani tak mai le he tol thana phena hian engthil tin tak nge in phum ro omang ti chu chana si lo zo na lian tak mai chu ani zoita ani ma se ganta hian an thona kong sang sanga hian har sana lian tak tak chu alo tok ve fo to ani oma chumi ni wan chuan he a thina po hi an hna ne na in kai hnoi nge ani chu police po chuan an jing hle boka nima sela heng zong songa hian engfin fiana chengma a omri lo thong ye chuan police te no choina ma saber torin ganta ruang an charna lai bulbel chu oluk taka en dik ngalani a ma se khesina asot pui the to thel engma chu mu ani theisi lo chumi chuan ganta chungti po chu atilungai tak zeta amai ro chu hemi konga hian ma sona mulo ma se beidon chu an tum holo ganta lam hnai le medang zona an zo theitur ang zong zong de chu mai nei lavin police chuan zona an zo le takngala chuta chuan ganta an melma ane le nei lote achunga hetiang ko paronga che do tormi anuna anom le omlo te chu chiang takin an sot veka ma se ma sona ro pui tak motor ero chu ala om theilo chumi ni wan chuan police te chuan CCTV mun sang sang mi te chu oluk taka indik le vekin heta hi chuan van nei thak tak main he khe satana thilpui mo tak tor thil mo chu an nei ta hloba chuta chuan ganta chu kar pakhata chuangin kara alu ma hian kar chunga mi tinen chuan in po mel takin anin bia ti mu ania le chuan kara chuan chang lutin a khal tu thotna bullama chuan aluta heta kara hian alan dan chuan mi pali an chongai ni in shiat ani boka ma se surveillance video hi a fialu tuklo awangin tu tenge kara chuang de chu an ni shiat thei ani lo thung chuti rwal chuan police ten CCTV footage an ina tang hian no choina po ahma ang chuan a har salu tuklem lawa tin he khi satana thilpui mo mai an shia zuina chuan police te po chu ahma a in ati phorle ta sot don bok ani heti lai me khian ganta chung de po kha police chuan an lo chui ve reng boka chuta an thu shia chwa chu me ni som pariat ganta le a sore ti in nei maninga kalta khan a sore chu tu ma shiat lavin atlan bo di maya chutia pasal nei mai tur a fanu bo thut na chuan sujatai po chu atimang angin sumlama an lo har sabe bok nen in nei na chole po chu sujatai tan po chuan thil hupar om tak mai ani a achan chu thil engkim ro man fil sa diam to ani awangin le me chelam zokina in nei na chole chu vaida na phe chuan thil moi lo tak mai ani boka ya chuan ai sore bo tho hi ganta chungte po hian lo sia in an mang ang im ema ai sore zong tur hian an chung ko in an lo thok chok hian ani ome ma se ai sore chu khoya ma motor om si lo kola biak po an tum po a chan the tak silo awangin adu thlan na nge ya alo hon le hun chu an lo ngak taringot maya ya chuan a bawa tanga ninga na chuan anu ne na an che na bok chuan ron gel in chuta chuan a chung de chuan engwanga tlan bo nge ani an han zota chuta ani chuan a thom chom tur a hau tak ema panga aril ru halu to ka wangin le ano sozatai ril ro ati hana sat ema panga tlan bo ani thu te soin a thian ti ina awm tho chuan a chung de zona chu alo changa hetiang hian ai sore hi in lamlet ma se ganta chung de tan chuan rin a har le thunga a chan chu ani nei ma atang hawa tlan chia ani to awangin ani nei nuwa po ganta chu ril ru na taka akal san mai an rin wangani a ma se ai sore chuan ganta chung de pola chuan an fapa chu a hmangai tak zet thole adam chunga akyanga ahun ahman tur tho atiam nuwa chuan ganta chung de po chuan an fapa an ti nat bil chalo nan ai sore le ganta te chu in nei an rip ti sakle ta a ye chuan ai sore le ganta te chu timpula in nei tirin hemini hian ganta chu a hlim ema ma se an mo ai sore lo che to da na wang te ro chuan ganta chung te ro chu an lunglom akim lo hle thong ani ye chuan police ten hemi chungchang an shiat nuwa hian
ganta thina rong taknena in kong kai tur thil thar shet bil in ganta pher pui soidan chuan khatia aiswarai an ina aloi lu atang khan an chung ko borok chu ari thei a achan chu aiswarai chuan anu le pa ti po chu nu le pa anga bengai lovin atul top kho ka lo chuan e bengai lo shima in a pasal ganta bona po khan an mo aiswarai chuan ril ru hana po nei lo angmaya a hun chu mang thingin an mut na pin dan lama rei tak tak a phone a man thin thu de chu ganta pherpui chuan police chu a shil ta veka heba ka hian aloina in ai chuan alo seile na mun anu in lama atla tam jok thoti po chu police bula hian a soita vek bok ani te chuan chota chin chu police po chuan ganta rong taka a thina chungchanga hian anu pui chu an ring hlel lo thei dalawa in tunge ai sora in phone a rei tak tak thleng a biak thin ti te sha turin a phone chu an indik sak ta ngala hei mai ba ka hian ganta bai kong puya an hmo po chu police lam chuan oluk takin an indik beka chuta an indik zel na chuan police te chuan bai ka aru ka GPS tracker da chu hmo in ganta chungti bula chuan GPS tracker chu ganta da ani le ani lo chu an zo ta ngala ma se hitiang lam kai hnoi reng reng ganta chungda chuan an share lo thole an fa pa pu ina ada an rin lo tho chu an no sei dat lat mai a chan chu hetiang tracker hi ganta chungte le ama ganta ngei pu in chiang takin a share lo wangani le chuan police ten GPS tracker chanchin an share no a hian CCTV a an lo hmota ganta chona kar nen chuan in zomna ane nge choringin kara a chon puite nge chuan ganta hona nu mandan po chu an share chian an jing le boka chota an rin zel dan chuan ganta chu phone atanga be pu tu lavin a bai ka chuan on na chin an share thinan GPS tracker chu an da nga chumi nuwa mi swal te chuan an ro man ang thlapin an thil ti du chu an tinge ni po an jinga heiba ka hian police po in ganta chunga thil rap thlak tak thlenga in nam hnoi hi an chia thelo na turin tol that tu te hian hun rei tak chung chu ro man na fil tak an nei sadiam to an jing bok ani te chuan hemi nu hian police chuan an nu chhena chuan ama ai zo ka hwam zawin ganta pher puina police bula ai sware chanchin a soina atang chuan a chanchin chu an chui chiang ta zela heiba ka hian khang hun chung sunga a loina te miti kham khop tura phone a man thina chan chu chuile in chuta call history vel atang chuan ai swara in engwangin nge hun rei tak tak chung call a man thina chu zoi zoi chuan an chui chiang ta zela chuta an chui zel na chuan ai sware hian pasal anei ma a bolai vel atang le ganta chunga thil dom lo tak mai a thlen chung kar vel khan mi pakhat number chu voi sang hne chuang lai abia ti hriat ni in he number hi an chui zel nu a phe chuan ai sware nu sujitai po khan a phone biak thi number chu voi za somnga vel a be ve bok ani ti chu an chui chok le ta ani ma se hetianga ai sware in tunge phone ari tak tak abiak thin an han so hian achungte bula chuan anu ani thoring watin achau thin ani oma chumi ni wang chuan achungte po chuan a swarai chu pasal nei hlim hlut ani awangte in alungleng mai tura chuan nga yin hetianga midang abiak hi an no ringai meu lawa ma se ai swarai hian dot vek alo sei reng alo ni ti chuan khatia anu pui berina ngai sakpo ngai sakman lawa hun rei tak tak chung phone a man san thina wang hian ganta chu anu pui laka khan alungoi lo thinin anu puin phone a mangrei lutok a sei se na lama po anlo in ho pha photo renga ti chuan heng thu zong police na an hriat nu a hian ai soria e a pasal thin awanga lungai hmel po pulo chu police te chuan station lama thu zo fia turin an la tak ngala heiba ka hian a phone number biak chen chu reilote a chui chok ngal bokin chu number nei to chu ai soria nu sujita e thona bing manager tiru mala rao ani ti hriat ani ta a te chuan hemi nu hian he bing manager le sujitai te nu fa chuan eng ang chi ai in somna nge an nei ti le engwanga an nu fa le tirumala te chu hunrei tak tak chung in bithin nge an ni te chu an chui vele ta ani bing manager tirumala rao hi kumsang ni som pakwa khan nu pui nei to in etia nu pui nei lai hian kumsom thum pathum vel ani to nge nge a atira chuan anu pui nen hian nu pa in koprem tak le in hmangai tak mai ni in annu panon po hi akal tlang thokhat le maya amai ro chu van doi thlak tak mai in kumruk lai anu pui ne na ani nei hnuwa po anu pui chuan fa reng reng chu nei thelavin
chu chuan an nu panuna po ngong lian tak chu anei phata a tin tirumala chuan anu puidu taka anei anu amale ashioma po ni se tia thu alo tiam puido chu zoizoin anu pui anga aitna chu a hlauta tial tiala ti chuan an office mun phia thin sujata icho tirumala chuan mutain sujata icho akom ngai ba ka adu sakta ema hetia do sak em tu na za omle sang thok boxi helna chu suzutai po chuan ahna reng thei bik lo an phone number te in pe in phone atang chuan rei tak tak anin bi chhotan ta a chu thil chuan ahnu le zela phe chuan mi pat me chiana lam hoi zong chuan dik lo takin a hroi zui ta ani ti chuan tum kha chu mi pakhat tu emo hian tirumala chu office pindana ron mu in loan puk aron dila ma se heta loan puk ron dil tu hian dan lawa chetna alo nei to awangin tirumala hian loan hi alo pe theilawa ma se tirumala chuan eng emo angai to hnuwa loan dil tu pa hne na loan apuk ve tu ani chuan atana na thosak tur chuan ashila chutianga ati ni lo chuan abenga tanga loan a pek theilo thu po chu chiang takin ashil takngal boka tin he anha thotora hian a driver le auto rickshaw khaltu te po chu in thurwal pui bokin tirumala chuan online atangin GPS tracker chu a cha ta boka heta athil cha hi an benga na thok suzutai fano ai sore chu pe in ganta bike ada na lai tur te chu fia takin ashila te chuan tirumala an mi pathum athurwal pui te chu an che dan tur chu shelzelin ai sore pasal ganta chu chian anga kom ngai tur chuan ashil ta boka chutiang chuan athurwal pui te po chuan thoi takhian an pu thu sei ang chuan ti ta zelin chuti lain ganta chian ngai na em po chuan a chian de chu a kom ngai ngal hle maya ti chuan ni ngumuzat anin hmel shat nuwa chung mi pathum zinga pakhat chuan ram eker soma zaw anei thu tele enfia angai to sia te chu ganta bula chon suin lopo a chial zok zok don lo thu te chu a soita a chuti lai mekin anna a rin om em ganta tan chuan hetiang sum engmuzat alak lo then ai tam alak lo theina tur chu pe hel alo tum hau bik lawa chutiang chuan ganta nian chuan aram chu jone som pasaria endik saktorin inrim siamna anni zuita ani ma se heng zong zong hi beng manager tirumala ro manaten om tak chu alo ni reng mai ram eker soma zaw endik tur hi anni lo shimshima ma se antum angein hemini hian mi pathum de chu kara chawangin ganta baika GPS anda ruk chu an chui nuwa munrem laya GPS mangchuan ganta omna chu an banang chingta a chuta chuan ama hroi tura kal ani thode chu wasoin an bula chuan chuang hmal ve lo tur chuan ganta chu an som zui boka chuta ganta po chuan aram indik sak tur derwala kalmei chu tha lo hria in kar chunga chuan a thulut ve takngala ma se a thina tur lam apanani ti renga shilo ti chuan kar passenger thutna chuang da chuan thok le khata anung lama tangin thamong taka ahmalama chuang mek ganta chu an be da thuta a hnuk cha don thleng hian ganta chuan janpui tu tur po nei lavin aboral zuita ani chumi hnu chuan chungmi pathum de chuan an thil ti tur an ti so hnuwa an pu tirumala chu video callin an omzel dan tur chu an bazot le a engmi pathum te hian kar chu CCTV na alak phak lo na tur lama khal in luya ganta bungrwa ang song song an pai hnuwa chuan atira kan soita ganta ruang an da na hmuna khan an da ta a chumi hnuwa tirumala tinen chuan in hmu in chungmi pathum te na thohlo chu tirumala chuan apek nge ngi a ma se himini hian pekim bek lavin juni somhnia abak zong apek le tur tho chu atiam tabok ani heta hian zona kan nei nge narin oma engwanga tirumala khan suzitai fano aiswara ina do tak anei apasal ganta kha thatringot nge ani angle khatia damlo na awanga suzita in ahna po atho theilo lai khan afano aisware kha anu na tho saktorin avakal chinani kha heta hian anu ngai zong de ureu tirumala nen hian in hmel sha chawin chutia anin hmutak fawa chuan tirumala chuan anu suzita ai chuan aisware chuan athinlung ahni sak zok ani hmela chumei ba ka mi pasai tak tirumala chuan atongkam khatle acheche achete po in me chethinlung thiang hlim tak mai aisware chu atidang lam ni ema ti chuan tirumala chuan suzatai de no fa chu ngai zongin adu hun huna mi patmi chian lam hoi zong hian a khoi ve ve theya aisware chuan reilo te ya tirumala chu a chilin anin kar po chu anu laka chuan a zep thei ta holawa ma se anu suzata in
abial pa le afano in lai china an nei ni ti a hriat ve le chuan a thinarimin alung oilo tak zeta tin afano ina abial pa tirumala a chho saklo nan chuan arang theiang berin afano chuan pasal nei mai se ti chu adu dan ani a ti chuan heti hunlai vel hian ganta no pui tur kha zongin achung te kha anlo boy ve lai tak alo ni bok nen suzatai chuan ganta chu engang mi nge engang chung ko nge anni ti po tha cheng lo chuan afanu pasal turatan hian a hwal ngi tak mi a ma se athutluk na hian afanu a sore chu alung oilo hle thong a chan chu tirumala no pui turatan hian lo in ngai tla to in anu thutluk na chu tirumala hne na chuan a shil tak ngala nima sela tirumala po chuan suzatai hne na chuan afanu do thana za sak torin le nor lui lo tur chuan shilve bok ma se a sot lo hle thonga chu mai ba ka heti hunlai hian tirumala po chuan anu pui chu thentuma tanla ve rengin anu pui a then fil belia ai sore chu no pui ania chung kwa tak tak din do na ani lian lia amoi ro chu anu pui hian in chen adu lo tla tawangin ai sore din mun po chu ala cheng thei bik lawa tin ai sore chu anu thutluk na siam chuan ati lau thong tak zet ani ber ti chuan tirumala nen chuan tension tak tak ani don in sha in ganta ne na ani ne tora ro mana fel tak an siam nu khan in ne na pumpil nan tirumala bula chuan atlan bo taringota hemi chumpo hian tirumala chuan anu pui ne na in chen adu thoka asoile a ma se anu pui chuan in chen adu lo tla tawangin ai sore chu an ina let le ri mai tur le in ne na po kaltlang pui mai tura lo silin ingti ka emo akya nga chol hlim taka ala om tur thote atiam ba ka chumi hun chu do theita ka an nga dun ve ve angai tho a shil nuwa chuan a sore chu a hotel eta a ai sore po chu adu ber tirumala thuang chuan omzuin in ne na po kha phur lo hle ma se a kaltlang pui ve ta ani ma se he in ne na hian ai sore chuan limna pakhat ma a mulo thunga a pasal kya nga hun man te chu a hlau hian a hlau zok emo te mai tura khosa in tirumala chu engtiklai mai po chuan a berenga chuti lai mek chuan tirumala mani no pui po uire san tu chuan ai sore pasal ne to po chu dan tumna anei bik chong lo ni tin mai chuan rei tak tak chong ai sore le tirumala te chu in befo thinin ganta akal san hon tur ngo chu anga kel to em ema ma se ulsam takin ganta ne chuan in chen thei ani don lo ni ti chu sia in tirumala bula chuan ganta chu tha a ama ne na hlim taka an om dun thei turin arang lama ro mana siam tur chuan atita ani ye chuan tirumala po chungkwa adin to lutuk na chuan ti avek to in ai sore soi ange chuan ro mana chu asiam zuita a he athil ro man hi a hlotlin thenan tol thatu te apek tur poisa hi lonin apuk phawi hialani oma ti chuan an ro mana te chu ti hlotlina aum thenan jone som pasari chu ruatin chumini chuan an tum angein an ro mana chu felfai taka kalin ganta chu rong taka tha ani ta khani a amai ro chu hemi hnuwa thil thlen dan ero an ro manna hian atil ve lo thung ye chuan police chuan tirumala chu ganta thina in hnam hnoina ani ni ti an chat ve le an song takngala heta hian atlan bo tur chu airport a police chuan lo manin ai sore le midang pathum ti po kha police chuan an manzui takngal boka ma se tirumala pa chuan afa pa chu do ta po mai mai ani thulo suin fin fiana ti po alo ti dang lam hial boka nima sela police chak tak ta zara tirumala chu man ani ta thau thau ani engba ka hian police na nu an chui zel na a suzatai pasal le afa pa te kha an boral to a hetia an no fa che do dan an shet nu hian heng mi pahni ai sore pa le auna pa ti thina po hian suzatai le ai sore chuan innam hnaina an ni ngerin na po alian le a ma se he thila ero hi chuan fin fiana ero aum lo thung soita kang khan dam chunga no pahlim takni an tumna lama tirumala le ai sore te ro mana siam hian dam chunga tan om dun to ngai lo turin asiam phaloi si ani hi te chuan he khe si ton hnai maya thleng ani awangin potin heng twal thatu te shemna apek tor hi rau alarel filawa ma se an shemna to tor hi ani viawin arin amlo thung ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case sa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya